mi hring ma saberte mu chuwa tuma zong tupui berchu scientist pol ni anthropologist le paleontologist te annia anin nga na chhun chu man lai ru hlui fossil nia ruat mun tam taka an mu chuwa zel an zirna atangin ani heng scientist ho te hi ran le mi hring ru rel anatomy thiam na lama mi thiam takte an ni veka amero chu an zinga tamber chu evolution zirtirna zui tu nget tak kan ni chu wangin an theory zui zong le nem nge tum zonga hril fia tumna an zinga alian em ta a adik lo theyangem ti na lam hian an ril ru akai hruai tam lo an zirtirna te in nga nana an man kan han chui chin don ani rama pethikas mi te mi hring le zong ru te hi ru te nau tam tak in vuwa khomania evolution zirtirna ngai dan an siam na hi chung zinga ru pani khatlek kan chhar chu atangin ania zong ni na kalsan deu to mi hringa la chiar ni si lovada te chu rama pithikas mi tia vuwa te anni indas luipui kama aru pakhat khaberu le chu khaberu a ha mai te line vuwa tang chuan ngai dan ro pui tak khovel mor ngieng thei khop chu an chuk tua khom ta ani chu khaberu noilam te chu zong khaberu nilovin mi hring zong mi te ru ni in an soya a khaberu kwaldan chuan zong pui khabe a yin mi hring khabe kwaldan apol zok to a aha malam in vuwa te chu zong pui ha a yin a on dewani an ti ani Dr. Robert HR paleontologist chu ru them pakhat leka tanga ngai dan nge tak siam hi thutling lova ngai tu ani mi hring le ram sa zinga po mamal ru pian dan hi athu mun vek lova mi sanget deu ru chu a hro dewa miria deu ru chu azanga ate deu theya chimpanzee zong pui ru te chu ain ang lova gorilla zong pui ru po ain ang vek lo ramapithecus ru nia da hi zong pui ru dik takang hle atia Dr. David Pilbeam chu evolution zirtirna nget taka vuan tu ania ramapithecus chu hominids thla tu te ru nia ring tu ani kumsang khajakwa somsari pakua a nuya khopuya symposium annei tum chuan zona atong nem hleya ani po chuan tuna ramapithecus ru nia anda te hi afiana puitling hriat bel atrulani atiani ru hlui dang le chu Australopithecus antia ru hlui mun sang an mu chuate chu ahma ami te thla chhuwa tung chhowakal Homo erectus ru ni in evolution zirtirna chuan asoya an khosak dan le eizon dana chuan ram hnuaya khosa chimlam zong mi te kha annia ru chanchin hriatna lam khovela mithiam ada chu British anatomist Lord Zuckerman ani Lord Zuckerman le a ho te chuan kumtam tak chung Australopithecus ru nia da te chu ngun takin anzira chumi rual chuan zong pui ru chiang taka hriat te zong pa ngai ru te po khai khin nan tam tak anzira scientist dang Legros Clark le midang evolution zirtirna zui tu te a chan na chuan Lord Zuckerman chuan heti hian atia Australopithecus ru nia soite hi ani nge yani ti soitheina din mun ka thleng zo lova ka fe lani Australopithecus ru hi zong pui ru ni in ka hria mi hring thla tu ne na anin zomna dan ka hrelo atia Dr. Giles Oxnard Professor of Anatomy and Anthropology chu khovela ru chanchin thiam te zinga pakhat tling pha ani hetiangin ngai dan asoya Australopithecus mi te hi mi then khat te chuan ke pani akal hriam hrei mang thiam to ni in an soi thina an keru om dan te ngun taka ka zira ka ngai dan chu chutiang chu ani velo Australopithecus mi te ru hi tung chhowakal nilo zong pui anga in holkal ru ani heng ru hlui tam tak te hi mi hring ru po an ang lova zong pui ape mi hring thla tuwa ruat ru po an ang lo atiani Dr. Gisa chuan hetiang hian a soi paleontologist tam tak te ngai dan in nga na chu an ha on dana ani bera
Australopithecus ha mai te chu ateya an hapuyero chu alian viawa an ru omdan hian zong chi khat galada babun zong ru apolin alang atiani Java puk mi chungchang soileila Java puk muchuak tu Dr. Dubois kha medical doctor sipai doctor ani evaluation zirtirna nget takapom tu ania Java ramatho posting adu chan berpo zong le mishing in kara azom tu bo the amazing link mu chua tur oma arin wangani athil zon zinga amu masak ber chu trinel bula luru chip ru them pakhat amu chua kha ania chu sang khazaret somko pakhata ani heti hunlai bok hian mun danga hapui molar achar le a heng ru te hi azawaya lakhomin Dr. Dubois san an ming achera Java tung chhawakal atiani Dr. Dubois saluru charhi zong luru ani emo mishing luru zok ani emo chip ru po omto lova balko huau ani chalru ero chu achianga chalzol lo tak mai luchip lam hoya oi chhowat mai ani International Congress of Zoology khompui lian kum sang khazare somko panga a leiden khopuya neya chuan Dr. Dubois chuan Java mi ru chu a entira soi hona anneya British zoologist te chuan Dubois sarin dan hi an trompuya mishing tung chhawakal ru niya anda a German zoologist te chuan zong pui mi ape man ru ni in an ringa an ngai dan asang hleani ru hlui chanchin hriat na lama mithiam berte zinga da chu Bowl Director of French Institute of Human Paleontology le atho pui valoi sate anni pathekau thikas mi te ru nia da chu Dubois san aluru acharna bulloka mun pakhat sakirama chuan mu chua ani le a ru them pathum khaberu zong pui chimpanzee le gibbons ru tia ti in an hria a heng ru pian dan hian mishing a in zong pui ru ang zokani mal pui ru ania abul maya khaberu le hapui ru lain vua an mu chua tenen hian in lai chin na an nei lova da hran turani ang Dr. Dubois sapo hian ahun nulama chuan angai dan hi athak le ni inan soi ei pui gibbon lian chi luru ani zoka arin thu asoi thar le a Peking puk mi chungchang soile ila kum sang khazakwa somni pakhata tanga kum sang khazakwa som thum pia lam dei thleng khan Peking Beijing atanga mel somni panga ahla a China lei hmuna chuan ru them noi tam tak mai an lai chuaka chung te chu luru noi them som thum khaberu noilam ru som pakhat le hachi sang za somli pasari lai atlinga taksa peng dang ru noi te po atela an mu chuana hi choko tian hmuna ani an mu chua dan chu hetiang hi ani helai oi pang dewa puk ang reng khurlian pui pani oma achung jok puk chu achima apuk noi hnung jok le puk puya ming pu jok tuwa chuan achim thla a chinai leiminin alai chua ru them an char thu sarkarin an lo hriat chuan sarkar hriat puin ru hlui fossil hai chua chu an tranta a ru hlui an hai chu masak berte zinga pakhat chu hapui ru pahni ani Dr. Davidson Blake Professor of Anatomy Peking University in Churu chu ngun taka ahan en chuan chu ha chu man lai tung chowa kal masa hominids mi te ru ni in angaya a hminga chuan Peking mi Sinotrophanthus pekinis avua Peking mi lodin chuan chu hapui pahni atangin ani thilmak tak mai chu indo pui pahni na hun lai engtik hun lai emo khan achunga soitok zong ru them te kha abo zo deuh veka ha pahni chau abo velova abo dan chu soidan sangpo atam hleya Professor Blake hi kumsang hazakwa somthum palia athia ahmun chu Dr. Weidon Rean aron lua anni pahni hi evaluation zirtirna nget taka vuan tu annina a zong le mishing in kara azom tu bo the amazing link zon chu tum tu annia Peking mi chu an zirtirna nem nge na man tum tlat tu anni
malama ming kan soilan tak paleontologist ming thang tak bol le valoi chuan choko tian hi ahmuna an han tlo a luru them an chuan ber exhibit no true le no thi chu ngun takin an endika kumsa khazukwa somthum pasaria an ngai dan an report chhuwa chuan heng sainan thoropi seru te hian mihring chi a in zong ru an pol zok luru an lai chu masak te thluak tamlam chu 900cc velania chutiang za chu mihring tlinglo thluaka ada a an hale khaberu te po chu ngun taka an endik nuwa mihring ru ai chuan zong ru lam an pol zokin an hria an thutluk na chu saino thofantas khaberu le ha te hi zong puizinga po mihring la hnai berte ru nia an rin thuani mithiam te ngai dan sang lak khoma ngai dan pom omber nita chu hei hi ani mihring ru ani lova zong ru ania man lai mi tu te emoina so atana zong an pela an tha ru an nia athluak hip nan luru te chu an voke zo veka ru dang noi nuai an mu te po chu an sai tur ru an vuak ke ru noi ani sainotrophon pass ru chu heng lai zong lian makak le babun ru aniang tu tenge ni heng zong ho thata ei tu te chu ni ang chhana hars hlea man lai mi sainotrophos mi te an ni mai theya tun lai mi dik tak heng laya chinei laina thok tu te po an ni zok mai thei ani ru hlui ming thang dangte han soi leila ena Nebraska mi kumsang khazukwa somni pahnia khan Nebraska khothlang lama ru hlui khaberu le ha an hmuchuaka paleontologist ming thang tak Osborne le athian ten ngun takin a hom dan chu an zira mihring ru lampol nge zong pui ru lampol hriat a harsa an ti ani kumsang khazukwa somni pasaria khan mithiam tena an han en non le chuan zong pui ru angpo anilova man lai vok chi kha tha pui ru ni in an da a chu vok chu pekari an tia tun laya hian an om to lawani bina Piltdown mi khovela inbumna mingthang takmaya da tling pha chu Piltdown mi da Dawson men an ti bok chu ni Dr. Dawson medical doctor le paleontology lama mitui le mithiam Arthur Utlor te thian dun chuan kumsang khazukwa somni pakhata khan Piltdown hmuna lunglak na hmuna chuan man lai mi te ru hlui fossil muchuakin anin soya anthil hmu chu luru them noi khaberu le hapui pakhatani kumnuai nga lai kalta lama mi ni in anruata he mi hi zong le mihring in karami nia ngain evaluation zirtirna in azom tu laibo anti thin kha muchuak nge ni in anin ngayani khovel pumpuya he Piltdown mi hian hriat a hloa kumsang hazukwa somnga vela thil hlui fossil upalam te dana khovelin han hriat chuak khan Piltdown ru te chu au patto dan an han enfia leatanga fluorine element anei tamto dan an enani khaberua khan fluorine alo omlo renga chumi omzia chu ru thar tak mai mani lokami anni ti nani kumnuai nga vel layami ni to a lo soi thin chu inbum na bok kaloni aluru chu mihring luru chu aningeya a khaberu ero chu zong pui chi khat orangutan ru ani chu ruwa chuan mihring hapui an vuwa alo ni yang chu mihringa hian ru tam tak mai za aya tam oma zong thla kan nia ring tu te chuan ru them pahnih khat lek an hmu chuwa tang chuan ngai dan an siam ta a an thiam na te chu chuan om hlema se an fel tok lo na lai chu alai rap neutral din muna dinga thudik zon chuwa tumni in an langlo zong thla kan nia ring tu an nia an on lam hoya soidana poplai bel phui tumna ril ru an nei thina wangin athulai an soi thin lova ru them pahni khat leka tangte hian chu ru putu mele taksa ni om an suang tu dan te rem zongin an lemte an siama zong thlani om takle ramsa angmaya multhum mai hian an lam tira chu chuan a hmutu te ril ru nasa takin a hruai koi ta thin ani Dr. H.F. Osborne adam laya
American Museum of National History curator chu evaluation thurin pomtu anilova ali lama chuan creation doctrine pomtu po ani heklo mihring hi engemoti taka lo piangnol mai ni in aringa an thla tu te chu an ral zo to a mu turan om to lovani ang ati ani evaluation ziak tu te ro chu a hnial thiam khop mai plaster of paris manga manlai mi telem an siam java zong mi lemte peking puk mi lemte an siam te neanderthal mi lem an siam te hi an du zong zong mel puwa an siam ani museum an lem mu tur la om te hi science dik minga ti bo an hun to ani ti in asoi ani universe pia hian enge omang engwangin nge kan mu theilo amasa in observable universe chungchang soimasa ila observable universe tiom zia chu he khovela tanga kan mu theichin universe soina ni maya mita kan mu theichin niringot lovin entlang thaberber kan khol nei thaberber te manga kan mu hlat theichin soina ani universe hi hriat phak ba ka zau ania tuna kan mu theichin hi chu abung them tlem te chawani astronomer te chuan chumi chin chu mu theichin universe observable universe ti in an soi thina a zau zong chuan science lama mason na le thuruk chin fello tam tak la omte atar lang ve ve ani universe kan mu theichin hriat thiam na le apia lama enge omang ti hriat tum chu tun lai thiam na tan po hianin chona lian tak ani bokani ani chuan universe chu engtia thui nge kan mu thei chin universe kan ti chu kum tlula ding on som pathum liam ta a big bang thlenga tanga van lam thil themin eng aron thlen kan lo mu phak chin hi ania chuti hun lai ta to universe po hi a zau zela wangin light year tlula ding on som pathum aya hla po kan mu thovin arin om bokani dik taka chuan universe kan mu thei chin tlang mor hi khove la tanga eng hoi zong po in light year somli le paruk le point nga vela thui ni in an soya avayin hei hian light year som ko le pathum hol tlang vela thui universe bial mu thei chu min pe ani chuan kan mu phak chin universe pia hian enge omang mu thei chin universe om chan hi engemo lodang tu bang physical h wanglam dilovin eng kalchak zong le universe upat zonga ain ngata light year tlula ding om somli le paruk point nga ahla pia po hianin universe chu ala om zelang ti achianga tuna theory om meka chuan tuna kan mu theichin ai hian azau jok fe in top chin nei lo po ani hial thei bokani universe hi apuam lian zel ti ngai dan hi adikani chuan kan hriat phak chin pialama po hian ain zar phar zel dona chatuana kan thlen phak ngai lo na tur khopa la thlengin ain zar phar thei hial don bokani ani chuan universe hi top chin nei lo ani yangem he zona hi chan thei lo zona alani renga cosmic microwave background anti universe radiation zungza matanga an en fia dan chuan maktak ma in space hi azol tlat maya hei hi top chin nei lo nen ain milani ma se top chin nei lo ti chu physics nen in rem a har sat dewa scientist then khatte chuan universe chu suang tu thiam phak ba ka lian nima se top chin chu anei ve ang anti thung thil ni theidanga chuan multiverse hi anile theya tuna kan mu thei chin universe he chu universe tam tak zinga pakhat chau alani fo thei ni in mithiam te chuan an soeni nang enge ingai dan universe hi top chin nei lawa inga yem comment na khan iron soi ve don nia Times of India a lut kai le ila khovela ni oklem reiber minute somsari le pali zeta rei chungchang soi kai donila zun ni somthum kum sang khazakwa somsari le pathum khan sahara thaler zau tak chunga chuan scientist pol pakhat chuan astronomical history a thil poimo tak an ti hlo tlinga ni oklem thlen lai chuan khum thei to lo thil mak minute somsari pali zeta rei ni oklem chu an hmuwa
ริโกโตซงซงเซเบรนีตูนมาทิลเทงไงโลเฮทิลเทงฮีตูนไล่เทียมนั่นแหละรัวมันนัฟิงตักนัวยาโถอันนี้ทีมเตชวนรีอายจักรโลกเทยกอนกอร์โลนะ001จูมุนสังตะกจังทีร์เวลนาตานอันเสียมดังละมาไซน์ละมามันรถจังกังตักมังอินอันถัวมันนี่ติดส่วนโลนัทโลจักดานจูทัดลิมทัดเจดานเนนะอินมิลตูรินอันเสียมเรมาติดส่วนเลียมีเต็นนิโอกลิมอันหัวอายเรจูโลนาจังส่วนอันมุดเฮตบีกันนี่เฮอันมิสอนเฮียนนิถัวปนลางเจียเจียนหุ่นชาอเปไม่เจ้านิลวินโอกเล่มบากะกันเลยอัตมอสเฟียร์เจียเจียนหุ่นชามินเปกบากะทิลเทงเรย์เหลาจีมันรถหะจอกเนนะเจียเจียนเทนะหุ่นชามินเปบกันนี่โอกเล่มฟูลฮีทิลเทงวางตักนี้อินทาชวนนี่จูอัลเลียฟูลเวกินจูชวนหุ่นเองมเจนทีมตัวจลิตีอันติจูอาเซียมทีนะจูมีเรย์ซงจูชันสังสังวางินไอนังโลเทียลีทาเลนี่เริ่มดานจิรเตอลาวทีร์ตูเล็กไอสนจิรเตเลจังท้าอมนะลัดดานจิรเตเลบรัวกอมดานจิรเตจวนกันมูดานจูอดังลำเทียสังขจักรสมสริปฐุมจวนอันทิลติจวนนิโอเคลมเรย์ดังลำตักจูอาเซียมตามาเซเลจังเอ็นตูติจวนนิโอเคลมอันมูเรย์ซงจูมินิตสริเจ้าอันนี้ทุงอันนี้ด่านปังงายนิโอเคลมเรย์ซงมินิตสริเจ้าคุมตูจวนไซน์ติสเตจวนรัวมันนะฟิงตักเซียมินเลียทัดลิมท้าจุยตูจวนโทนจักจีจูอันมังจูจวนนิโอเคลมจูอะมูเรย์ตีร์ตบีกันนี่ไลฟ์ไซน์ซ่ากันกัลไกเลอังเอ็งวางินเงวักกีเตหิอันดัมเรย์เอ็มวักกีเตหิสวัสดังเนนะขายขินชวนอันดัมเรย์เลียอาจารย์ชวนกุมสมสริเอโมสมเรียดเตสมเรียดจังสมกัวเจเตโปอันดัมเทบกันนี่รัมซาชวนดัมเรย์นะฮิตักสเลนนันเนนอินซอมฟูทีนะมาเซวักกีจูสวัลยันโจกอังมายินอันดัมเรย์ฟวะอันเตียดปุยลักชวนดัมเรย์ตักอันนิทุงอันนี้ชวนเอ็งวางินเงวักกีเตจูอันดัมเรย์นะชันเฮตียงสวัสดิ์ฮิทิลซิร์อันเทียมนั่นแหละอันรองวังเทียนเชียดลาร์อันนี้อันนี้ชวนจุดยังชวนอันดัมเรย์นะกงงงอันนี้อัตลังปุยินสวัสดิ์จูอันเตียดปุยรัมซาเตอายินอันดัมเรย์จกลังปุยอาชันจูเลียตัดหินรัมซาเตอังโลตักินอันเมลมาลกะลานโบนาตานอันโถเทวางอันนี้เอ็นตีร์นานซัลฟาร์เครสกกตาตูเตหิกุมสมสรีจังสมเรียดเวลอันดัมเทียมาเซกรัมจัสเรจังสังขัดเวลสวริตอันนิทุงอันนี้มิรินจูอเลซาอินริดจอกมาอิละกันเล่นไงตัวอินกันดัมเรย์เลวได้จอกตีนานีวักกีเตดัมเรย์จงจูสวัสดังลักชวนอะไรเลียเอ็นตีร์นานนอตอเมริกาสวักคอมอนตักอเมริกันโรบินจูกุมนิเวลเจ้าอันดามาวักกีจิขัดโรซีเฟสลาฟบาร์จูกุมเรียดเวลอันดัมทุงโรบินสวาไอชวนอเตจอกได้ยันนี่วักกีดัมเรย์จวลเตดัมเรย์จงโจรัวลฮีกุมสมนี่จังสมทุมบอร์อันนี้จุดยังอังเรย์จูสวัสดังโปดัมเทมาเซจุดยังสวาจูอันเลียนจอกได้เฉียนทุงอันนี้จุดยังอันดัมเรย์จงโจรัวลชวนอันดัมเรย์เทเบรไอเอโรจูอาโอลวันนี้จิรเซียนนะมาสาจังอลันดานชวนนุงซาเตอันดัมเรย์ดานกัลพงฮีอันทวกไซส์เนนไอน์ซอมนีอินอันโซยาอันทวกเล่นนัดชวนโจอันสนนะเอโมเมลมาลกะอันตลานเชียดนักงอาจันปุยโปอนิมานาวักกีเตฮีอันนุงจังเลอันดัมเรย์น่าวางเชียดลาร์อันนินาจุงเฮียนอันทวกเล่นซงเลอันตักษะอินมิลนัดจูไพรเมตรัมซากันมูเนนไอนังเจอร์เซียนนาชวนรีเสิร์ชทีมเตชวนสเปซีสจะทุ่มสมรุกตีกรุ๊ปเนน่าทกดูนินโคเวล่าสหวนช่างสังขัดจวงวักกิมัลตินนวยขัดสิงทุ่มเตดาตาจูอันลักโฮมาจูดาตาอันลักโฮมจวนวักกิสเปซีสช่างจะนิสมปัสริเตดัมเรย์จงโจรัวเชียดนะรินตลักมาสเบรเซียมตูรินมินจันปุยตาอันนี้ตีอินอันโซยนี
moni controla kan thlok kai le dorang sumsi meeting ni om taka ombial lai mai chu deal pakhata mu ani tlat mai khuarel chuan thil thleng khat tak mangin min surprise tlat mai video clipa chuan enge langle video a alandan chuan sumsi rual khat chu an ombial lai maya alaya chuan sumsi dang chu meeting tur ni om takin an langa sina alandan chuan dokan bial kila ramsa conference an angriawani video chu ogas ni sompariat khan eksa mi pakhat chuan asera exi twitter soina chikhatani elon maxin aleitak kha mi makta duai som pakhat lai mai en tu aneyani mi noi ni chuangin an like boka sing ni sanga z comment tu an om bokani mi sing ni sang ni chuangin an share dar bok ni in an soyani the Indian Express a kan thlok kai le anga tun naya chouak iti thin rimem scientist te chuan chu tiang thil a thlen chuan chouak chu hun rei tak I mel ma a chang thei ni in an soi chouak te hian thluak rambial mamal ram sa te a om ang amygdala anti chu an neya amygdala chu almond pianzia ang deu nuclei bial hlom thluak chung ril temporal lopa omani chulai thluak pat chuan launa le emotion chungchanga mo aphurani I man mo ema wangin chouak chu za lo takin I not son angin han ngai tuala thilpa ngai angin I ngaya chuan alang mai thei ma se science chuan arem ti tlatlo university in asoidan chuan chu tianga iti chuan kumsom ni don lai I chunga thin rim thei mel masual tak in siam thei tlatani chouak nena inin to apianga thin rim taka ram chunga anron bei che ni chuan mak tilowang che iti thin rim ani chuan lungrual takin an ngei ron to mai don che ni thon thua te chuan sawa te fin na chungchang chu hun rei taka tangkhan soilan alo ni to thin ma se kumsang ni tirlama tangkhan University of Washington a mithiam te chuan chu tiang thil chu nem nget turin kumtam tak chung chu chouak chanchin zirchiang turin thu anti tuta ani ti chuan sang ni panga chuan mithiam Dr. Zona wildlife biology kai hruai chuan zirchian na fing tak chu atrana an ngai tu dan chuan chouak te chu an chunga thil ti sual tu te mel an chin chia reng theim ti chu hriat an tumani lo theita se engchenare nge niyangle team member then khat te chuan chouak mana an ke a hlinga chin chia turati an nia chuta an chouak man te chuan aman tu te chu an chin chia theinan mi te chuan maikor dang lambik an vua team dang te chuan maikor satlia an vua thunga ti chuan chouak rual te chu an kalsan ta ani chumi hnuwa chuan zirchiang tu te chu an maikor vua theu nen chuan chouak te ni phung hriat tum chuan an kal chuak ta a ti chuan chouak te chu thin rim taka ron thlokin maikor danglam vua te luchung lok loka chuan ring tak taka hramin an ron thlok vela sawa te chuan chu tiang maikor vua te chu campus thleng an zuya ma se maikor pa ngai vua te chuan chu tiang be ina chu an tok velawani hun engemaw chen hnuwa chuan thil danglam taka thlenga chouak an man ve kherlo te po chuan an team chu an zom ve ta zela chu tiang anin zom na chuan kumtam taka a soifia dan pakhata chuan chouak te chuan an thil hriat le an huat na chu an chouak puidang te an hril chhong thei ti hi ni an en chin na thil mak tak chu he thil hian kumsom pasari chhung a o hi ni chu tiang kum zong zonga chuan chouak te chuan maikor danglam vua te chu mel ma anga enin an ti buai reng thawani chouak te in biak po na hi lo om chungchanga chau ain ngat lo ti ero chu kan hriat tel a tha ome hetiang sawa fing tak te hian an vela thil chu chik taka thlir thinin midang body language le an chei dan style te chu an zir thiam hleya an in po na wanga hriat lar hetiang sawa te hian an thian thi te voina hun toi an hmang thin boka an thian thi chu a rual chuan om hualin ngoi rengin an vui ve thin ani hetiang midang chunga thin rim na ang hi
an lai chin nai savadang po in an ching ve thin bok ni in zirchian na chuan atar lang ani